kumthum liam ta khan car accident atu awangin a pasal le anu te chuan damdawi ina mu si chu an hruaia a brain nerve a chhiat awangin nikawhre lovin reitak a awm tawh a pasal chuan anu chu hnemin lungngai su mu si hi chu keimah ka enkawl dam vekang tiin lungngai lo tur chuan a hrila anu pawh chuan pasal tha tak a fanu in alo nei angah chuan ngaiin a lawm hle ani mahse an ngai ang ngaw chu alo ni ho lo jawa chu mipa ler tak ni in a duh hunhunah a bial nu chu ina chuan alo hruai haw thina hriatna a neih leh nei lo en nan kut a thla khiala thah te a vo bawk thin chutia an khawsak lai chuan mu si chu alo ming tak wawa a kut te pawh chu alo che det det thei tawh thil dang erawh chu ala ti che thei lo a pasal bial nu u lingila kha a in la engemaw tel tela mu si han hruk fai vel leh han hmeh vel te pawh chu a rem ti tawh lova anu hnianah i hril ani vai chuan ka ban nga lang che tiin chhiahlawh nu chu a vo bawk mu si in alo enkur te chu ngai thei lovin a beng vak vak zela an awm dan engkim lo hretu mu si chu a thin a rim tawh tak zet ani an fanu Cindy in anu alo chan te chuan alo nam leng sok soka a pi hnianah ka sawi vek dawn tiin alo thin rim ve hle lingila chuan enga ma ngai lovin alo hlap hrepa a fanu na tuar leh tap a hmuh chuan mu si chu mak tak mai in alo che thei ta hlohh mai lingi chu a vawthlut a tawp mai a chutia mu si alo har le ta chu jawa te chuan mak an ti in an lawm ho lo an thah mai a hlo awangin mu si chu engmah hmu thei lo angin a awm der ta ringawta misual an lo luta ka hmu thei bawk si lova tiin light te chu on tur chuan alo ngen der vela a tap chiam bawk lausu ka secretary lingi ani kha buite te hi chu a duat a lawm a tin a duh lowang jawa chuan alo ti tlata dawt ani chu ka fanu hi a hlapri ka hria lawm ke aiin i secretary chu ring zawk amaw mu si chuan alo ti leh tuar tuar mai huanah ka hruai chianga i hahdam sawng sawng mai ang i lo har chiah wangin i buai deuh ani kha tiin jawa chuan alo kai thawa a hmuh thei leh thei lo fiah nan tiin lingi chuan a hmaah chuan bakcheh zumin alo tin runa mahse hlau leh hmuh ang chuan a awm duh ho lo chu wang chuan a hmu thei tak tak lo ani chu an ring ve ta ani a rose ngai na thin em em te chu alo vuai sin sen tawh a enkawl that ani lo tia chiang hle chungin nitin tuipe in kan enkawl thian tiin jawa chu alo in sawi thiam char char lingi chuan lo kai hrangin enga tingi i tha leh si lo director hovin an ngai ven ring hi president din hmun luai tum ani lawm ni tin hawa chu wang tak zawk chuan a lawm kala zuah ni a thi chuan min ring hlel dawn a sin tuna chuan a hman tlak chuang lova chen ro sum leh ni na te hi ka kuta a awm chian hunah kan dah bo daih dawn nia tiin jawa chuan alo chhang an tawng thawm chu mu si chuan alo hrekara anu pawh hi car accident ah thi angin kan lan tir tawh mai dawn ani an tih phei chuan insum thei lovin jawa chu alua chuan ava vuchor mai kabul velah hian thil thlawk ri ang deuh ka hria a ka vawri stopalawm ka tih pallu tu khaw a ti saya jawa tan pawh han thin rim ngot a rem si lo i secretary aw ang deuh kha ka hria a ti le phei chuan chhuan lama ginseng soup a siam sak chia lawm i lo har him hlo si a i taksa a chak lo bawk nen a lo ti ve zai soup te chu siam sakin a lo keng tak taka damdawi te an pawlh sak thung in thuai thuai tur chuan an hril mu si chuan a salu tuk ani hi tiin a lo hawp duh lova lingi chuan ti daiin hawp tir a tum le chuti lai tak chuan mipa naupang lo kalin nu ka lo haw tawh a lo ti luta tunge chu chu mu si in a lo ti taka chuan ka ufa pa nia an nu pa in car accident ah an borala
kain kol sei lian ani tiin lingi chu alo in soi thiam zung zung heta enga nge om ve ngotang musi in ati chuan kain ani hi nangma kha chuak zawk ro naupang chuan alo ti tamai jawa po chu lo enroll vatin naupang mai mai ani hi ati po chuan kain ania idu chuan izui chuak ve ngal theiang musi chuan alo ti bur mai jawa chu athena rim hle a amit chu chimti a chhun sak alo tum po chuan ani chu alo khap du ho lo naupang zawk chu an hruai chhuak ta ringawta anom lo hlan chu in anu chu biak po tum ngal mahse a phone le computer te chu jawa chuan alo da bo sak vek mai chu ni in anu chu an tha mai a hlo awang chuan amang ang tan hle safe chabi chu azong mu hlawa lingi te po kha an lo film kur ve tho mai musi chu ama chawa ina an da chuan document poimo tak tak an da that te kha alo hai chhuwa an hlau ta ina chuan lo let le in musi in safe phone atuma password adik lo in tiri chu an she zui avui ni na ero chuan hong thei hlawin phone chu la a document chu Kevin thla te la man kongka chu alo rita bur bur mai chung lama alo in kal nan man hlau room pakhat zawka chuan aluta abiru ngal chabi spare hmang chuan jawa te po chuan lo lut ve ta a safe chabi a phoi thei ngil chu lo hmu in an lo en dik wat engma abo lo hlau ti in an lom hle a chuti rualin musi chu amit adil tak tak lo ani chuan ring ta ani vani thlak takin musi nu chu alo kal hlo mai a jawa te po chu an chhuak ta kongka an kal dai si musi chu a chhuak thei to lo a phone battery alo lo hlo le ngala anu lo thleng chu suk awa tum thina ani la chuan alo mu thei bok si lo musi text kha chu alo mu nge ya mahse thu tam tak a soi man bok si lo anu chuan musi mu ka du ani ka hmu lo na ari to ti in message adon vel chu a soi lang du mia lova rampo na in enkol na a that zawk be se in ka hruai dei to alom ti in jawa chuan alo chhang zai enga nge min hril lo khoi hospital a nge a nia ka buai thei lu tuka ka hril thei ngil dei chialom hospital chu an strict lu tuka damlo ompui le kan tur po a luan phal lo ani ha avamak ve chutiang ka hrengai lo dot min hril te hi ani lo mo a teu lo mai kanu hi hrisil na din hun a that lo em kha ngai to du su chutia anim biak lai chuan sindi kha lo tlanin rampo na anu awm lo thu le in chunga omni a hriat thu alo hril tar rewa engmai shelo naupang mai mai ni kha ti in apa chuan lo ben atum api chuan lo chanin in chung lama chuan a chho pui ta a musi omna room kongkhar ni a sindi in a soi chu hon atuma alo in kal tlat mai atir ka te chu hongngal tur chuan a hrila jawan lo dan phet alo tum ve thung ka fanu hi ilo enkol thalo ani vei chuan apui khopang ti in alo beng shepa tirka ho chuan kongka chu hongin an lut ta mahse musi mil reng reng hmu tur alo om lo room pakhat zawka khan lingi chuan chemte nen alo vo bet mek chu ni in kanu sindi hian a hreswal mai mai ani ang ti in inu hi a thi iduim ti in sindi chu a zuk vo zewa alo hlau ngang mai api in inu chu entika ngei hmu ati le po chuan a soi ngam talawa a hmusual ani arin thu in a chhang ta dai api po chuan thil dik lo omin angai talawa adam a chiang vak lo bok nen hori phot mai chu tha in a hria anu ho nu chuan lingi chuan a thla ta chawa chulai hun tha chu chu in zu botol chuan lingi chu a chu chora chimte chu char khalin adula chuan a fit bok rang takin tlan chhuwa tuma jawan kongka kha alo kal le man bok si pona tlan chuakin bedsheet lo in thlung sa hmang chuan a wai thlata a
anu te erawh chu avanang hman ta chuang lo an tlan haw san ta ani a uai thlakna lamah khan a ke a tin a zui bawk nen a kal chak thei bawk si lova jawa le chho le chuan thil lawm dan eng kim mai chu a han hmuta lingi chu a lo la dama khanu kha ni a mit a del lo phuba min lo lak sakang che ti in a cha jawa thin rim chuan awrin na hmang chuan mu si heng lai velah hian ila awm ti ka hria minute thum chhunga ka hma a ilo in lan lo ani chuan sendi hmel hi i hmu le tawh lovang ti in a fanu chu a lo tawng tir ve bawka an tih nat mai a hlo awang chuan chan turin lau hle mahse a let leh lo thei ta lo jawa chuan lo rek chatin a lo chhuah chala mahse mu si chuan thil thleng chu hre lo derin lingin tha atum awangin a lo in ven ve mai thu a lo sawi a a mit chu del anga ala in sawi char char awang chuan finfiah na tha bera ngaiin doctor chu an ko ta ani a en dik lai chuan jawa chuan khawl a hmang hlawa chumi hlan chuan mu si chuan doctor wanga chu thil awm dan te lo hrilh zung zungin a mit chu a del anga sawi tur chuan a lo nghen doctor pawh chuan lau thawng hle mahse ala hmuh theih loh thu chu a hrilh ve ta ringawt a sindi pawh a bulah chuan an lo hruai bawk maktak mai in chem te kha a sei vak lo bawka a vihna lai tak kha a pui lai a lo ni lo kher bawk nen lingi pawh kha a lo la thi ho lo doctor tha ber ber te an enkawlh tir mek a lo ni mu si chuan vazui ruin anu chu khawl a tuma a tlang thei bawk si lo lingin a hmu the lawm a tih ve tlat awang khan jawa chuan ole shareholder meeting a zawh ve leh phuba kan la ngal dawn nia ti in a lo hnem nurse chuan pawnah mu si lo ding reng chu hmu in an tawng thawmah chuan jawa pawh a lo chhuak a rang takin a tlan che ngal mahse jawa chuan a lo man hman tlat mai a ke ah chuan a lo rah sak vaka a tlan che zui leh vanei thlak takin anu te kha an lo kal hlo mai a che zui thei ta lovani adam that lo awang khan in en tirin damdawi inah chuan an lo kal ve hi a lo ni a mu si pawh kha inah chuan tlan hawiin a thawmhnaw te chu a thuk ru sok sok a sindi a lo luah awangin a lo ngaih ven vat rang takin jawa pawh kha inah chuan a lo in khal thleng ngal a hospital ah khan engei lo ti ti in mu si chu a lo zawt ngal bor bor mai enge mui sawi le sindi nen hetah hian kan awm char char lawm ti in a lo phadai a sindi chuan anu chu a lo chan ve bawka a pa chuan a lo pawh thenna lamah dawhkan hawnna thirah a la in tauh zui nikhaw hrelo chuan a awm ta reng mai jawa pawh chuan a mi hmuh kha mask lukhum leh tarmit dum a vuah tlat awangin a nupui chu a ni ngei tih a chiang ngam bik lo phakar chhuah zeuhin duh tak ka ti pal lutuk naktuk hi shareholder meeting kan nih ni tur kha ani tawh sia ti in a zuk kwa a damdawi te chu a in luih tir sindi pawh kha lo harin anu na twara tal vak vak chu a lo khawngai hle a a pa chu pui tur chuan a lo nghen ani lah chuan a lo vai kiang leh lawpa tikhan inu bulah khan lo awm ringang che ti in a chhuah san zui ta ani a tukah chuan meeting chu an nei ta a jawa chuan kumthum chhung mu si i a dam lo awangin stock pawh a tlak niam thu te a sawi a chu wang chuan ka kutah hian chen group hi awm tawh mai sela tha kan ti em ti in a zawt kual ta thenkhat chuan anu pawh a la dam ve renga ani kutah hian awm rawh se an tih laiin a hriselna a tha tawh lova engmah tlak ani lo jawa hi president ai awh tu ber ani a ani wanga la him chauh kan ni president nih na hi a kutah awm tawh rawh se tipawl an lo awm ve thung pisuni chuan voi khat chiah ka zawt nawn liang che ka fanui hi a har tawh em kumthum chhungin voi khat ma ka hmu i phal bawk si lova ti in a sawt le ta a midang te pawh chuan mu si chu hmu a a din hmun te chu chiang taka hriat an duh thu an lo sawi ve bawk
Jawa pawh chuan han hnial vak ngaihna a hret alova. Meeting hi zo phawtila damdawi inah chuan ka hruai ang cheuh a tita ringawt. Chuti lai chuan a rukin Jawa inah chuan pisuni chuan endik tu te alo vatir diam tawh a. An ni chuan khuma engmah hrilova musi lo mureng lai chu hmuhin thlalak te an lo thon. Jawa khan zana khan tirka te tirin Cindy chu a hruai bo tir baka musi pawh chu khuma alo mut fel tir thlap hi alo ni a. Tunah chuan a chan tha zawka a ding ta tlat mai le. Jawa chuan phakar takin kanu nang lei fanu baka company hi tha takin ka enkawr sak chewa hetiang hian min ring lo ania ana ka ti khawp mai alo ti vela. Pisuni pawh chu a inthiam lo deuh nge ni ka hrisil na din hmun a tha bawk si lova ka fanu hetiang hi ani bawk nen company enkawr chhun zum thei din hmunah kan ding ri si lova chumi chung chu kamak pa hian company hi lo enkawr mai ro se ti in a sign tur paper te chu a peta a. Paper a Jawan a hming a sign hma chia chuan musi chu alo lang hlol mai. Anu chuan hlim takin alo kwa mumang te pawh ang rum rumin a hria. Jawa erawh a hlau thawng hle thung. Musi chu damdawi khan a mit alo ti dil tak tak chu lo ni in. Jawa chuan anupui anga lo sawng bol chu alo tum ve nguta. Musi la chuan min tha tumani alo ti ta hmiah mai si. Nusuni chuan alo beng popa police man tir nga la tum. Jawa chuan chingchi in ngaidam adila a har chia a damdawi eiten ala ti chumol vekani hi ti in a tang tlata. Tura min hrai hlumi tumani kha doctor pawh kowila thisen lak pawh ka chaw vek ti in musi chuan doctor chu ko tira. Chulai hmunah chuan result chu an endik ngal. Mini som hnuah chuan a result chu alo chhuak ta a. Maktak mai hin tur hnu hma engmah an hmu lo thu an soi ta tlat mai. Musi chuan makati hle. Poilo du tak ka thin rim lo. Ka hmangai kha ini miawa Jawa chuan alo ti phei chuan a thina rim zwal sota. Doctor te hi i thamani shim shimang a ti ve tlat. Ma se an chung ko doctor te nge an ni bok si. Director te pawh chuan ilaka a thate lul nen pu chetop lo la an lo ti ve ta. Anu erawh chuan ka ring che lom boite i midel na chan pawh hi ani nge nge yang alo ti ve thunga. Hei te chu kara a accident wang kha alom Jawa chuan alo ti le sham. Musi mit chu voile khata chuan alo thi thuta. Meeting pawh chu ti top zui ngalin damdawi in lama chuan an kalpui ta ani. Doctor thiam takin damdawi te ni na alo enkol hnu chuan a hmule thei ta hlau maya. Ma se a fanu kha misual ho kuta Jawan ala shen tlata wangin tun tu tu ta malak le a hmu thei ti puanzar pawh chu thaberin an hret alova. Ina howata Cindy chu vazon phot chu an tum ta ni. Ma se vanduai thlak takin pisuni chu ni ko shelo chuan om zui ve le ta a. A taksa peng chen khat chu na thok thei lova alo om wang alo ni a. A chan tak pawh an shefu thei lo ani ome. Bodyguard chu anu bula chuan om tirin Cindy ngai ventur chuan musi chu an in lama chuan a vakal ta nge ya. Bodyguard te chuan in bula chuan lo vengin harsatna a to a me tur alam an pe nge nge. In chung hmun tin a enkwal hnu chuan tuma a hmulova Jawa la kha alo ho ve chia bok si. Chen group nei tu kan man che pasin mole kha Peter wang vek kha ni ti in alo in show saku ku ka. A secretary thar chuan pisuni damlo thu te chu alo soi chhuaka. Ka damdoi pek kha a thok zel ani chu tarkar ni chunga damdoi ai lo chuan a thimai don ani kara ka da vek kha wahal ro ti in Jawa chuan alo tir zui. Pangpar khoi na bom tluri chu sha in Jawa chu alo tlan chawa musi alo biru ve thung. Azon hlan chuan garage a kalin secretary chu azuk votlu topa. Kar chu adap zui ngal damdoi chu la in tlan chhiat atum.
mahse Jawa Khan alo nang ching hman tlat mai damdawi chu a thuk ru hman hlawa alarm kha a hme bawk awangin bodyguard te chuan an lo chhan him ta ani damdawi chu tlanpui vangvangin a nu chhuava pe a alo har chhuak le hlo Jawan damdawi thalo alo ei tir char char awanga damlo alo nih thu te a hriat chuan pisuni pawh chuan Jawa chu a haw tak zeta a laka that an lo chhuah thin te kha a inchhir hle bawk an nufa chunga a chet dan nun rawng tak awang chuan hubalak ngei an tum ta ni mahse Cindy ber kha an la zawn hmu tlat lo awangin an thla a la muang thei lova chu chuan chet lak dan pawh a ti buai thlak zo vek ani Cindy awmna zonga an thang hlan chuan Jawa chu pisuni awmna chuan alo va kal ru a ava sui sa chiam mai Musi chu a awma nuam thei tlat lo ngai that lo na engemawni tak hi a neia mahse Cindy chu an chui zel a ngai bawk si a tawpa chuan an lo bum lek lo ni ti an hre chuak ta tuma anu awmpui tu an awm bawk si lo man hmaw deuh chuan an tlan let mahse anu thih thu chuan alo deng ta dawt mai a chi ai zo veka anu chu thi tur chuan ala ring phal lo Jawa Khan alo rek hlum chu ni in minute som chunga shareholder meeting nei turin arwa hmanna a siam zui bawk doctor chuan re hlum ani a rin thu le CCTV footage te alo bo vek awangin tunge tual that tu a hriat lo thu alo soya meeting an nei mek ti a hriat le zel ta ka chuan Jawa ngei chu ani a ring ngal mia lingi te nu fa chu a man tir zui ve ngala a che ro room sot ve khop mai Jawa tan hian chen group nge in fapa hi poimo so kan enang chu ti in a vau zui ve ta lingi chuan an fapa chu zwa sham tur chuan alo nge na ngai dam te adil chung mai mi han tha em chu a du lo awangin musi chuan naupang chu a in kol tir ta a company a chuan kalin Jawa chu awa mungal ani chu CEO ni in alo hlim hle a anu boral chungchang po chu hремia lo ang chuan lem alo chang char char a thrih hruai tela chuan heta a awm renga lawm ti in an lo tan ve tlat bawk a ruang en te pawh chu alo la dil ta deuh dewa director pathum te pawh chu phasan tu an ni ti chu a chiang ta hle musi chuan lem a chang ve ta a kanu khan a thi don darkara pawh amak pa hi a sharing ani kanu khan min lo call thina kalak theilo awangin message min lo hnut chhe ani press conference kova chen group hi I hne na kan hlan vek tur thu puang turin min du asin ati ta saya Jawa pek chuan tak tak emaw lo ti in alom hle a hrechiang lova pisuni kha lo that pal tamai anga te chuan a in ngai man to a press conference vai hot vat pawh chu alo poi ti ho lo chuti rualin angai ero chu a tha zan bik lova musi hne na chuan thil thalo puanzar itumani vai chuan Cindy kha sharingang che ti in avau zui sham thuthar la khom tu te pawh an lo thleng ta a musi chuan anu boral thu le thuro chia a siam chungchang te chu a han soi masa te te a chen group chu a pasal Jawa kuta ada thu a soita mi te chuan makan lo ti hle engtia thingi ti in an lo zot ta supa ka shelo meeting a kom lai ania ti in Jawa chu alo pha fel der mai chu vele musi chu a chapta a khongai takin Cindy kha chu min pelet le ro idu angin press conference po ka ko vek to a sui roi ti angin ka soi zo vek to hi ti in Jawa chu angin let ta zai mai aril ruwa buai mai mai ani hi inga ma ngai su ti in Jawa chu atal buai chhauta kanu po I that to a Cindy le zel chu kan fanu ni kha ti in angin le chiama I thatem ni tia an zo tak lui lui ha chuan Jawa chu a in thing hara kanu suni thi lai khan hospital a kom lova kan fanu po hi tuna hian adam tha e ti in a chang fel le thluam a that chuan heta lo hruai ro
ani lo chuan police kan ko dawn tiin reporter te chuan an lo nawr let ve ta a lo thei lo na awang chuan Cindy chu ava hruai tir ta ani pisuni chanchin erawh kha chu engmah a hriat loh thu leh meeting a awm lai ani awangin director te pawhin an hriat pui thlap thu chu a sawi leh tlat a an nih ho pawh chuan drawa chu an lo tran hle a hma tanga dam tha lo sa tawh reng kha ani a tiin an sawi fel sak ve bawk a musi chuan heng ho hi i tham ani maw enrawh u hei hi enge jawa ledger ani hi ane rukna leh min phiar rukna te kan chhungkuai hi min tih chhiat vek an tum ani tiin lehkhabu a lo keng chhuak ta mana thla alak sak kha avalak tir hman hi a lo ni a jawa chuan a hlau hle tih a hriat heng mai bakah hian a secretary nen min uire sana ka fanu aya upazawk fapa pawh an lo nei diam tawh ani a ti leh zela ani chuan kum thum liam ta a car accident pawh kha i lo rua hmansa vek em ni reporter te chuan an lo ti ve le finfiana in neim tiin jawa chu a lo in la por ve khawp mai chuta lingi chu an ko lut ta chat chat mai a jawanin hian tleiraw lai atanga in ngai zawng tawh kan ni a fapa pawh kan nei tawh ani mahse sum le ro puina a duh awangin musi hi nupuya a nei ta ni tichuan keile ka fapa chu arukin in hranga min zawm ani ber chu a lo ti tamai si jawa thinrim chuan vakhawih atuma an lo dang ngal dawt ani hi min phiar ru ani an tangrual ani hi timahse police station a ila in sawi fia ve mai dawn nia tiin a thui hruai director te nen chuan an man tlang ta diala Cindy leh musi pawh tam takin an in hmu leh ta lingi pawhin a fapa a hmu leh theih nan a lo in puang vek a lo ni a doctor in damdawi pek a lo tum lai tak chuan ava luta a phal lo dawn ringawt mahse a fapa chu a lo thi tep tawh hi a lo ni a nihnih chhungin an fapa chu lungzai a ngaih ngei thu doctor chuan a lo hril lingi chuan a fapa chu a kova a lo chhang hram hram chuti laiin jawa kha a lo kala a lo rek bor bor mai engwangin nge musi lama tangin min man tir a lo ti hau hawa an man wang ani kha an tha lo nan ka du lo thil ti turin min tir lui ani a lo ti ve tlata lung thla ka nga ya engtin nge kan tiang ni thumba khun kan nei to lawania kan fapa hi chan him sham ro tiin jawa chu a lo tra khum ani la chuan chulam reng reng chu a lo ngai twa pui du lova chen group nei dan turbak chu a ril ruwa chuan a leng lo ani ber musi tenu fa erawh chuan anu thlan chu an vatlo a atan phoba alak sak ngei tur thu a hril an ho nu chuan Cindy chu a rila tram awangin anu chuan chaw a siam saka tuiti takin a ei bor bor kadam lo lai khan ipa khan a hau ngai chi em tia anu in a lo zo ta ka chuan o min beng thin damdawi kei du lo changin tiin Cindy chuan a lo chhang eng damdawi nge ke hramia lo kei zo chuan ka rila tram thei lutuk musi chu a hlau thawng ta hle a damdawi ina chuan a hruai ngal doctor chuan lo en dikin a thluaka chuan natna hrik an hmu thu a lo hrila eng ang tak nge ti erawh chu an hre thei lo damdawi in kawtah jawa te kha an lo awm reng tawh a bawm te ah hian rannung ni awm tak hi a lo kenga a chem a local raw tiin a fai fuk rat rat mak tak mai in Cindy chu dawi ai tin a awm nge an ko chhuak ta a an phur ta dai mai musi te khan zuk hman ve bawk mahse an nang ching hman lo chia chia rang takin an zong ngala chu guwam rannung chi khat bawm ami chu an tha hnuah chau Cindy chu apa ngai dawn ani awme lingi te chuan Cindy chu hau hawa bula chuan an hruaya alung chu lak chhuah saka hau hawa tana hmang turin an lo rua hman vek a lo ni anom na chin la chu anu te chuan an lo zawng hmu ngal mai thei bawk si lo
Doctor an rawi chuan hazai a tum lai takin musi te chu an lo thleng hman hloh mai. Lingi chu an man tir zui ngal a. Jawa erawh chuan an fanu chu tha chuan a lo vo ve ngal zat. I fanu ve tho ani kha a ti pawhin hau hawa lung thak na tur atan chawa lo pian tir ve mai kan ni hi a lo ti ham. Chen group hi ka pe vekang che Cindy kha min pek phot chuan tiin musi chuan a lo thlem le ta a. Contract chu lo la la tiin Jawa chu a lo lom hle. Lingi chuan keile ka fapa te hi kha thilawang kha min phat san dawn emaw a thi trep tawh hi a ti pawhin lo ngawi rawh ka duh ber ka nei ta tiin guam bawm te chu a pe ngal vek bawk a. A fapa thimek pawh chu a ngai sak der lo. Lingi chuan a fapa chu a ngai ven vata anu ana lutuk tiin a thi zui ta mai. A fapa chu a tra vak vaka Jawa la chuan lungai su adang kan nei le mai dawn a lawm tuna chuan engkim kan nei ta tiin a lo nui vur le ngala. Lo kwa tum chuan lingi thin rim chuan a lo vit pop mai. Ka pawh chhawn lovin a thi zui ngal. Ilangai ring ani hi nangmah bak hi i hmangai lo ve tuna chuan kan chhungkua hi hlim takin pialrala kan cheng ho thei to ang a ti a ama pawh chu a in vit hlum ve ngal dai. Musi te chuan bawm chu an hal ral ta veka Cindy pawh a lo dam fel le ta an nufa chuan hlim takin an cheng dun ta ni.